photo session lady le man of the year kan nei dona amar chu coronavirus awangin kan lak na mun tour spot an lo phal lawan lo rem ti lawa tuna hian tlang lam kan pan mek ani hei kan lady le kan man of the year ten dia an tling to ka an ngai ding chu en thei phat anga behind the scene atan hei kan la deuh mai men hi behind the scene videographer valte ani valte camera kan tia valte khania he la hian valte model ta alai deuh lekan asir a he deuh lek lo mo lo kha en chin le tin la ma ni la